le kan thon thu chir po atop kan lo khar don chhota a bung som pahni na bung top ber na kan lo thleng vele tarang mai ngai thatu ten ngai nom in ti ngei po ka bei sei tak zet ani tin kan thon thu min ngai thak sak tu te like le share akhan tran min lo lak saka min le subscribe lo ten khongaya subscribe button min lo me sak zel turin khongai na kan ngen masale ani katra namit tui bung top ber na last episode ngai choleng o katra namit tui bung som pahni na ziak tu moi te a punakal zela puyanen po kan in ngai na in kan in ngai chowiawa ma se exam hun ani to dona wangin le khazir lam kan ngor le a exam te chu kan zovin kum top ani to wangin ma ni kholama ho alo ngai le to boka kan in lu a chuan in thla na te chu nein muanin en kan pathum chuan cho te kan ei khom ve a choi khama chuan muani chu thla in puya po chuan min thla let ve le a puya pon min ku chung chuan katana arin om tur thule atana rin om ve tura min ngen chung chuan kabianga chuan a fop zawa kanin mang tha ta a ma ni ko thewa chuan hodarin result chu alala in kan in mulo reidon hle hlom mai hun pui mang tur chuan ka ho ve ta a chutinga Christmas le kum thar manga kan khu aka om chung chuan nikhat chu lian moi te ina chuan ka lenga anu le pa te po in thu kho chang eng emo soi puin ke po in lian moi ang ve lampang mi thatak mai ka ton thu ka hrila min lom puin min du sak pui le a ma se lian moi pa chuan BA zo lo lo tur chuan min du thu chu soin ke po chuan ka tum ve thu ka soi ve boka lian moi awanga le khathiam kani na awang leu lewa hetiam hi thleng kani ziate ka kalkong hi chu innu pakuta ka ngat top mai ka ti a an lomin an nuk ka ti ul khop maya cho ero min ti chuan a ngoro rem chang danga karon ei mayang ti in ka chu santa a kanu le pa bula po chuan puyanen kanin ton thu chu ka khil ve vek boka anni po chuan film khur taka om tur chuan min fui boka abak chu han zil vak ngaya min ngai lawaniange chutinga Christmas le kum thar kan man zo nu chuan aizola chuan office a mi ai kala in hlo na tur kapaliana ten an hria da wang chuan ka chhuk le ta a result nga pa chuan ka in hlo ve ta a ka in hlo na te hi chung ko har satna wanga Dimapur Nagalana an kala thakhat zet an cham do na wangin ai kal royan ni a LDC ani a ningavel ka han kal chuan kan pu ber chuan assistant PA a thuro se min lo ti hi lo nia mi an thil chuan a minga nula na khat tlon tlai lo ni ve de pur na chu a ho tu lam thil han pe chhong le han ti vel chu in me min ti aniang min fak ve khop mai kan PA in ti tur min hril angzel chuan ka thoka meeting na not la in kan pu te chu zuyangai ta fo maya min suai phar ve de reng mai kan pu te panhi la chuan PA chu chun zom lo mai ro da nge dan che kan ngai tu mai don nia an ti chuan kanu le pa te kalo ron ve photange ti in kalo changa keila office kal mangle tho dan sewak hek lowi kan mi zo tlom ngai na nen midangan boy wak lo po in ka boy thei ang reng box sia kan department ho chuan min du le mai ka mel nen lam chuan tha min lo ti ve bok nen mi an lom pui phian maya min fak por hi ani hot mai nikhat chu kan pu in mami kolasi pa site lo ngaya minister kaldona naktu ka kan kalve ngai dono chuan hei extra meeting a kan kalna DA kalo bil sakche a ti in cheng za sari chumin pe a ka hret hiam lovin kapu ti hian ka hlo ka la ti nami kalo ti he ho a ni love nakin ai hlo chu a ai kal na khan a pedon che a he chu meeting na kan tel hlo ania ke point ka dong alom kan zin don sia ke kortlon te leila karlam la dewa chuan mei chedang point an hathina nia ati chuan lai office bana chuan bazara kal ngalin kan zin na tura mamo tur dang tenen chuan ka lei ve ta a atuk zinga chuan kan pu motorin minon suaya minister chu juin kon puya chokan ei tha a
dar thum vela chuan scholarship chu kan thleng thla a mi puin min lo muakin an lo tam khop maya zana chuan puya le kha tur chu pek tir tur an om mai be sein ka zia ka function man na chuan minister hruai ve ho mei chedang nen chuan stage kan thua ril ru ina zon nei na chuan ladeu taka puya thu chu ka va muta a ani po chuan mipa patling rual sarkar officer kara mei chia pathum om chu mu kan lo ol deuh aniang min ron mu ve chuan aron nui deuh saka chuti lai chuan kan pu director chuan min kovin minister thu soi poimo lai ho kha lo chin chiro aron ti chuan ka lo chin chi ngal char chara thu soi zo chuan chairman chuan zai thiam zai tur somin pithan tluang chu aron soma tleitir lukir ti hlange chu ron thloin an lam suau mai kan kal khom chu kan ban chuan puya po chu lo kalin min non chibaya kale khazia po chu mi mu lo tur chuan ka pe a kan om dan tur te min zo chuan ka sha thiam bik lo le kan pu te thu ani mai ti in ka lo changa puya chuan kan pu te chu bia in kan ri na tur te azo chuan kan pu chuan bangla a kan ri kang ma se enge motia kan leng talawani chuan mimal ina te po kan ri anga yang ati chuan mami hi apa u ani ten oma chuta chuan rami ti chuan ri adu ve khop maya puya chuan atile a zana meeting kan nei lok anga yanga chumi zo a chuan ron hruai ula tin kan len lo chuan mei chadang pon om thowa dariat vela ron ngai changla kan pu chuan alo tia puya chuan thil kong mang alo hria in kan soi ngam lo min soi sakawang chuan kalom hle maya VCP in lama chuan cho ei tur chuan kan kal zui ngala kani te chu lo hril turin ka cha ngal boka zan ri te kan bar zo chuan kan ri na tur bangla lam chu kan pan ngala kan thuam no chu in hlang thla in minister chuan program manzel dan tur te soi khom tur chuan meeting a ko ngala kan pu chuan pen le notebook ka ro le ati chuan minister room a chuan kan lut ngala minister chuan min lo chibaya kaming te zotin kan pu director chuan kan na tho dan te chu soin hey sir LD suppose ro kan neya ani hi min da sak theila kan du hle mai ati chuan la ila ni mai lom i du em mami minister in min ti chuan sir du e ma se bi e hi ka passport ang chu ka lo tia ka ti chuan PE winia i qualified thovalom private in IBA nga ni mai lom min ti tak zela chuan ole sir kalau ti a file ron la ula kalau sign nga finance kan thon ngal don nia ati ol sam ta eta officer om ve ho chuan na i mu ngal der mai ti in kutan lo benga mi chuan han chi bai ngal lop loma na hlut na ka sena in chu ti tak ero chuan kalau hlut em lo dewa kan meeting zui ta ngala minister chuan keini hi party ho nen zana hian kanin kom khomanga jinglama interview neila tuk thon ei khamlama silchar lampanin kan kalanga director hovin thingdol farm le tui thaveng lama kan farm lo tlo thung ula inlawan ho chhole mai don nia ati chuan department thil tul le engemo kan pu te chuan an soi zo chuan kan pu chuan ini te ina chuan idu le riakla jingdar ruka ron thleng le man turin in buat saila ti in driver chu akova hey mami hi ani te na zuk thla lok ro ati chuan director room ka bek chula in kan chuak ngala kot ka thlen chuan puya te po chu jeep hian lo kalin an lo thleng ve che hi lo nia kan pu driver bula chuan hey min suai turan lo kala min thla du lo mai ro ka lo ti chuan ka lo kal don pu te bula omreng ka pe hlei nem soi rimi su ti in ka bek chula in motora chuan da a front seat ta chuan thu tur chuan min ti ngal boka puya bula chuan hey kan pu motor hian min thla dona zinga min non lam le angai dona wangin a hriat ve ngai sia tlan ma saula kan lo zui mayang cheu ati chuan an tlan ta ngala kan thlen chuan kani te chu an lo lomin an fa te nen po kan la in mumu mal lo bok nen kan richel chul maya hanin bol fai se kanin lama min non tlo ve zok se karon thla le mai don nia puya chuan kani te bula chuan atia kain bol zo chuan puya te in lama chuan kan kal zui ta ngala puya chuan jeep chu a khal ve maya
i khal thiam elo ka ti chuan thiam don lom ni silchar lama kan tlan bo ngal mai don em niang ati fiam vela ingam hlei lo ange kani fa ti chuan an lo ti ve boka pui te in kan thlen chuan a chung te ho chu an lo om deuh thap hloma mi an lo lomin min lo za der thiam hle maya mi an du sak hle boka engemaw chen chu kan oma puya chuan itna hi kalom pui view rol che in director tele officer ho hi an ngal ve khopania film khur hlei nga yang an tiang anga kal vek lo turania nula an khoi chiat le nupui thak tamai mai po soi turan om ve bok thina fel taka ngai tu na i mana ngai don ania ati chuan ke po chuan min ngai tu ati ka sia ta wang chuan ka thei to pin trong chai na nen ka thokanga chuta min tiluyemo kong thalo zo a ka kal don ani chuan ka bang mayang ka du lo sim sim ka lo ti ve boka zana rai mai dona wang chuan a chung te chu chibai te bukin kan chuak le ta a kalkonga chuan min du thu le min mangai na te keima a ain nga thu te chu a soi siam siama keipo chuan itan karin om rengang lungai reng reng su kalo ti a kani te in kan thleng kan ding chi ti chuan min ron ko in keipo chuan kalo ko let ve nga la reilo te chu han ding devin in chung lama chuan kanin zui lut ta nga la kani te po chu lo laming vekin kan han in kom le ria engemaw chen kan in kom hong nu chuan kan meng rei ta fu mai puya po chu ho in kamu zui ve ta nga la atuk jing khuwa chu lo warin kan pu driver chu min on hruai tur chuan aron thlenga kani te nen po chuan chibai te in bukin kan in mang tha nu chuan kan chuak zui ve nga la bangla a chuan interview ten nei zo chuan VCP in lama bok chuan tuk chuan kan ei le in tuk chuan ei kham chuan kan chuak sui nga la pam lam chu tlo ngalin department thok tu ten eng ma thil poimo an ti zo chuan thing pui te inin kan ho chho le ta a thingdol farm chu tlo koi chho le in engemaw kan ena kan pu chuan nuam ka ti le ti lo te chu min zo chuan nuam ka ti ve thu te chuan ka lo changa phailama te kalalangai dona ti thu te kan puina soi chuan kan hlim chho ve le a zandar sari vela chuan aizol chu thlengin kan pu chuan kan thla ma sa ang che ati wang chuan kan in nama chuan min thla ma sa ta a hun chu kal chho ve zelin office po chu ka kal chho ve zela tho tan ni ani a voin le nak tu chi kal na hun ka nei ta tiril ru neu neu chung chuan kan pu ruma chuan ka valu ta kan pu chuan voin chu minister hovin kan meeting dona kan nileng don mela chunulam chu du le in lo bang ma mai don nia ati chuan char nak tuk chi ron kal kangai to don sia farm project report khoi tura tambang reng bok sia o ma thei po ka dilovang kati chuan kan pu chu anui suka lo thok ro chu ti chu kei po meeting zo office karon tlo le zok don nia ati chuan thok ngal char charin tlai lama chuan kanin thok zo duaka kan pu sign tur chuan ka da lu tir theita a atu ka chuan voin chi ka kalanga min la tak tak ani le kapaten rem anti le ka thok chun zomanga rem anti talo ni chuan BA zirzomin college ka kal lenga ni mai tiril ru neu neva ka in siam tran chi tia chuan kan pu driver nu na chu lo kalin kan pu in va hroi ro atia ti in aron lang lol maya enge poimo mundanga kal ngai na omem ni kalo ti a omaniang nal devin non in chei ro se ti chea ati le chuan karil ru te chuan enge mu function man ngai a omani chu karing ngal ringota ka thom no in bel te chu thakin kor tha le pon tha chu ka bi a ka chol ni phei khok chu ka bun boka ka bek chu akin kan kal chuak ta ngala kan pu te ina chuan kualin kel sa hi an lo siam hi maya enge moti khom om do na niang ka tiril ru ve maya kan pu po chu lo in pe at to in motora chu na ron lut ngala office lam chu kan pan ta ngal boka office chu thlengin kan lu chho don chuan kan pu chuan meeting hall a tlang nga langai ati chuan sir eng meeting nge kalo ti wata keima ni department big chawania ti pa chuan nang lut masaro le ati chuan ni danga tingai si lova kalo du lova kal mai te ati le ta ka wang chuan pu te hnial chu du lovin kalut masata a kan lut chi ti chuan loading thupin angai na ka salo hle maya kan superintendent chuan
pangpar thi chu kengin kabula chuan aron dinga kan department mithar du tak kan lo lo ma che ti pa chuan pangpar thi chu minon or tir tamaya ka thutna turan siama chuan min thut tirin kan director chuan naktu ka tangin service sa tran ngalang tia engemo asoile nu chuan tlaya kan in lama mami appointment lom na kelsa ei vek turani anga voksa arsa thlengin kan siam vek ania ti thute soile nu chuan program chu mangzovin thingpuite kan in hova min chibai ve talai laya tlailam office bana chuan kan director te ina chuan appointment lom na chahlui chu kan kil hota a kan lim dar hle mai zana chuan kapaliana te bula ka appointment letter nen chuan chovin min lo lom pui ve hle maya eila chuan chuti vakin ka lo lom hleinem ka thok reng pe yangem te ka lo ti mai mai sin ka ti chuan kapaliana chuan i alu tu BA po nila sarkar na hi chu tianga duang anga ram theilo alo mai theine hleinem BA kum thumi ziranga izo meu chuan tuna ina ang hi deal po nila i mukher to lowang ati chuan ani le tho chu thain ti ni mo katile rama thalutuk in munte ileyanga aizo lai pa te kan la tha anga inauten ol samzokin le kha ten thiam ve pha don alom ati chuan adik kati ve khop moya remalo ho po chuan tha ati in BA zir kher ngai chu alo ti lo khop moya chu ti ni chuan kan thok anga ni mai lom ti in mut zai kan rel ve ta a atuk February ninga a chuan ai ka o na nu chuan lo cheng zariat chumin pe a kan pu chuan min ko lutin thakhat ka tho na zong kha MR min chhor angin lo min lo siam saka kapu angai leinem midang ai ka kalnaten lo min pe thawalom kati chuan extra in office a nai thok tambok sia kan minister po in siam sak tur chen min tia ati chuan chu tianga nei chuan alom ometi meyang o ti in kalave ta nge a kan pu chuan hey scholarship kan kalna TADA le kan meeting sitting alone ti in cheng za sari chumin lo pe boka cheng sang ni zathum ol mai chumini chuan lo kalave a latam ka intili tuk chu ka omanuam lo zok thei hial mai office bana ka ho chuan ka poisa hon chu rema ka mua an chiar vela tam hi ati ve khop maya zana chuan ka paliana te ina chuan ka han choba ka hlo te chu ka han mu in thilom dan te chu ka hril boka avalom om ve ipu te chuan an du sak che in minister po chuan a du sak hle che ni chu ti dan phung ve reng alom office lamanin dai lo hi chuan MRin an chhor thaya office tam takin an ti thin thawalom an buai dana zirte po ni ve boka ati chuan ka om chu nuam huai mai ka paliana bok chuan ipa te hne na thon ula khai le khai zia kang u ipi te an du zong an lo lei ve nan cheng zathum pe bokila helama chuan engma ngai lo i na thar nei lom nan cho te ei khom ve ila ti in cheng za bak chu la du lova kapa te chu cheng sang ni thonin kapi te cheng zathum kan thon boka nuam kan ti ve hle mai pun chukal chho ve zelin PU result po alo chuak ve ta a farsa pasin office lama alom nan thingpui te chu kan in hova karel ru chon college an kalpo chu achak ang reng viau thova ma se hetia na ka mu ve ta ka chuan ngai lo ti na po kanai ve tho mai karaliama puya po chu college patang chuan lo chovin aizol college a BA zir tur chuan admission aron ti a kanin lama te chuan cho te ron egin a ho thla vele maya college kal tur ho ka thian te po chu ron leng khom hlomin kan na nei tharlom na chahlui te chu kan kil ho boka punaliama kei po tluang takin kan department agriculture a chuan ka thok chho ve ta zela puya po chu hun ola neya chuan ron leng ve rengin mi angai to em a min mangain kei po chuan ka mangaya in nei thleng po chuan kan soiduna BA azir zo huna chuan in nei te chu kan rota kan lim ve em a kanaw remanen po chuan anin nel ve to in u ang mai hian rema chuan en ve boka kum top lama lo thlen le chuan keini u naw po chu kan khua a Christmas manga o chho tu chuan kan in buat saya ma se office chu ni som ni thleng kal tur ania kan department a thok then khat leave la in an chol ma bok nen tho chan kum ani ve boka wang chuan ni som ni thleng chu kal ka du ve boka puya po chu ho thla ve to in kapa chuan aizola pem le pem lo chung chang te
rorel kho mangai atia wang chuan chop chil deuh ma se holo thei kan ni lova karve le me chuan ke ni po kan ho chho ve thei ta a kan khuwa po in sathar te an lo om ve neu ne bok nen ani ve deuh tavu to mai ka ho chho tlai ve deuh bok nen Christmas chu ani ngal deuh ruai maya urlok ni a chuan lian moi nu le pa te kor le puan ka lei sak te chu ka han te a an lo lom thiamin room lama te chuan min ko lutin kan han trap le ri thul anin te po chu lo ti dang lamin room te po chuan lo ti dang lam to a lom om ka ti viau zo ka lian moi a wanga hlo thin na nei chho ve ka ni na te anu le pa te bula po hian lom thu hi ka soi bang thei lo ni ber mai ti yami bula ka soi thin te chu an lo hria a mi an ngain famo tak anga min en hi are thei lo ve boka kan lom tlang hle ni ber mai Christmas umang zovin kanu chuan vokte alo vul ve a ala lian vak lo na in chung khat laina le ka thian te cho ei puinan ti in kan tala ka thian te ho po chu ka som kim viawa lian moi chung te zong zong nen chuan cholui chu kan kil hova kan na mu thar kan lom ani ber mai lim taka hun chu mangin sangpui te fapa po chu kan pom lor ve na sa ema midang te po chu lowin ru ve hlom to bokin kan ni ve de urup hlom to mai Christmas le kum thar chu mang zovin keima in ka chuka rema chuan chuka la du lo nen aizol chu ka thleng thla chu ani le ta der maya sarkar order ang thlapin ninga a office on ani angin ka kal ve le a kalbar an lo la om lawa ma se ni ni thum aliam le me chuan kan om ve le tanual to boka huna kal zela office po tluang takin kan kal zela ni khat chu kan pu in min kova kavalu chuan hei in ka sak ve wangin thlakhat leave ka ladona kan joint director rohan chowa hian char saladona thatakin lo troi omla ati chuan kanel lo thule a mel hi karin zong ani lo thu te kasoya kan pu po chu nui ve main ka chuak ve le ta a kan superintendent chu kan joint director Charles lak tur order siamin kan pu sign tur chumin pe a kan joint director hi engnam nge ani a khoi state atanga local nge tia ka zo chuan ka shabik lo ka khiat chin chu ama hi central akri atanga deputation a local ania kumthum om turania kum ne izet chu a om to a mi thiam ania mizoramin kan ho ani ber mai alo tia atu ka chuan kan puthar chuan charge churon la in a in ti felin a in ti thiam le a mizo tong po chu thiam ve nel nualin thil a soi thei phiana adak thei ve hle mai katiril ruwa trum khat chu chite kama kan kalin kan AEO le deputy director chu how shapin thil la in ti ria in a in ti thiam si a kan ngei khop mai karaliam le chuan thingdol farm kan tlo le a zinga chuakin kon puya chawam ei tha a farm chu tlo in kan om de renga kan deputy director te chu kolosi patlangin farm tlo ula zinga in lo hole mayanga keni chu kan lo han ho anga office thil tool ala om sia ati chuan an kal ta ngala reife chu omin kan tlai ho ve ta a kan thim tho thang ani to a engi mo chen kan tlang no chuan tai tu bangla kan thleng chowa chol chu rotin biak tur le chol dang an lo om bok si lo ria ati ta tlat maya kadu lo viu na in pu te thu nil chi ani bok si lova chokidar te chu ei tur siam tirin riak tur chuan kan om ta a keima amut chu ka hlau deuh bok si a ma se driver nen room in siam buk la tu a om bang chuan azi om deuh zo ka zan mi to in ka in si fa ya choi yan pe chuan kan pu chuan ka choi hun dal ni lo lowai mai ro min ti chuan ka ei ve maya driver chu a room a chuan povin zuan in ni in ka ria cho kai kham chuan ka muta a sanlaya chuan ka pui hi puan sia ma tar hian ai puan sia ka han har chin chuan lak son chu kan tum maya kala son mai pe si lawa thil dik lawa om chu ria in kan au vela kan pu nge ani ti ka se thei ta a kan thong ria chuan chokidar torch light ne na ron kal chu put lo thakin bangrel sia hian a hem ni berin ka ria tho ngalin ka thu chuak tu chu mi ya min khoi ka sa in ka ban veilam hi apel ni berin ka ria
kalu chu rile popin zongi trong thainu ka khoi chevek don che ati zong chu ka ria abak chu engma ka hrazui to lova ka harle me chuan kabula hian mi an lo omnual to hialo ni a ka trapin kalu chu an hrenga ka taksa engkim chu ana em veka ka taksanat na ai po a na ka ti chu ka thiang lim na ti chiat ani ti chu ka in hre chiang ta a chu thil chuan ka thinlung chu atina hle mai enga nge min tha ngal mai lo tia trap zoi in engma dang po chu ka soi thei to lova min boi pui tu ten motor min chan pui lai chuan kan deputy director te chu an lo thleng chowa midang om ve te chuan thil om zia te an lo hri chuan ka trap le thangala kan pu te chuan thleng chho photang ti in an thin rim khop maya motor thana chuan kan driver har thei mi lo le chokidar chu an chuan tira hero chu deputy director motora chuan min chuan tir thunga kaban chu orin katukhum chu akaka kamal pui ru chu a au nge anna hle boka aizol lam chu pan chho char charin dur tlang thlen dona chuan kan joint director motor chu kong thanga soi zet hian kan mua kan handinga midang lo om ho te nena chuan thil om zi an zot vela vai motor suwa su ne lovin atla tha a ama po athi trep an ti chuan khoi dam doi ina nge an kalpui ti in an zot le ngala dur tlanga an ti chuan chokidar le anu pui te chu hetiang ani ta ka chuan thil ni na takhi sei ri lo ula ke ni po in kan soi ri lowanga ti in civil hospital lam chu kan pan ta ngala minute bit ngalin doctor te ro chu kan pu chuan engki malo ri ve kaniang kabina minda a ka chung te po chu lova lambokin engki mai hi ka vai vek in ka ria ka ria chian le meu chuan ni po chu lo liam ve to a kabula chuan remate ka palian at chu lo om to in ka thom no po chu min lo thlak sak vek to hi lo nia ma se min chiu muta wang chuan ka har le meu chuan in zaina ruma ka lo om to a engkim chu lo ti zo vek to in keima mi pachi om zong zong po chu an lo pai fa in pong sual kani dan zong zong chu lo fin fi vekin an lo zo to hi lo nia atu khua chu lo warin ka taksana aji oma kaban veilam ka orle ka tukhum chu ani deuh to a ma se ka han har fim chu ril runa hian ka chap le tangat ngat hi ani ber maya ka om na chu ka bin ani bok nen ka in sum thailo lian moi le puya ming chu lamin enga tinge ke hi van doi tura don bi kani emni ka tra namit tu hi ka mangai te apiang chan turem ni tia ka tra lai chuan puya chu lo lutin ke chuan imit tui hi ka chan tura ni velo nangma hi ka chan turi ni trap to su le min ron tia trap chung chuan puya mangai tlak kani to lo ka cheve to min kal san ro ka lo tia thil thalo ti tu te awanga lung ngai turin ka piang thar lova anti thalo tuam dam mangai turin lalpa tharau chu ka chunga a omani mami ka mangai na chahi a ma ain anna sazo ti in kamit tui chumin shruk fai saka nurse te chuan min ron chiu le in ka har le meu chuan kan director tele kan deputy director telo om to in min lain atin min khongai hle a ka tho pui te zong zong po chuan local vek to a kanu le pa te po chu lo thleng thave to in kan han in mu chu ka trap le ta zoi zoya min ne min lain at hle maya kanu le pa te chuan in ti pachang sam turin min fuya zana chuan puya le muani ka thian nu chuan min om puya kaban ti lo chu zia om to in ka thu in ka cheve thei to a ma se ka thin lunga na in ka ten a chu ti rol chuan ka mangai le ka du em puyan min kal san du lo mai po ni lo midang in min om pui po phal lo khopa min mangai na le alainat na alan tira wang chuan ama puya za em chungin chak namin pe in ka om ale ti nom thei hial zo ka chu tinga kar khat don dam doi ina hun ka man nu chuan ka ban ti lo chu nalutuk po nei to lo chuan kan chuak ve thei ta a kan pu chuan driver ron tirin dam doi ina tang chuan min hruai chuaka ina chuan ka pa te chuan sa chu sang chu lo lein ka thlahual nan an ti hi lo nia muani le puyete office lama kan pu tele ka tho pui dang te chu choya somin zanri chu kan kil ho ta a hetianga kom lai me khian kan joint director hetiang thil thlen tir tu chu sil chara tanga thlo na phur thak turin chuk pui ani a
silchar thlen ma chuan a thi nge ani chutiang ani deuh nuai taka chuan eng tia malak chhun zom dan vak po chu om chuang hek lo le chung kwa le keima lama tang chuan ngai dam lo om chuang lovin kan tha om ve tareng mai ani in lama po puya chuan min ngai sakin min ron tlo ol lova kata na hlu ema ma se keima zokian kathil tona chuan kadam chung nun atinuam don lovin seom na min thlen don awang le pasal po na yila in thla hun na nei reng in hun ka man pha don ni te in ka in riat pha boka chu chuan ka om atinuam theimol lo ka ngai tu chu apiang chuan kamit tui chu kadang zo ngang lo ani tuna chuan ka ban po chu che ve thei to in kanu le pa te po chu an ho chho ve le to a thlatni chung chu leaf min pe in ei rong te po ka bol ve thei to boka rit joy khai le enge modeu ti lo chu kati ve thei viau to bokani in rin ne ania puya po cho e khama lo lengin athom masuk ngai teron kengin remanen chuan anin suwa nilengin kan ina chuan omin zanri po chu abar ve ngala zan po chu atuk sunday ani thowang chuan riak ve ngal mai tura kan ti awang chuan ariak ve ta ngal boka atuka chuan rema chu in khom pa chuan aleng ngala puyanen chuan om dunin eng emo soi chuan kan ti duna puya kathiang limna achevek to a heti chung hian min la mangain min la pom du tak takang mo kati chuan heti hian min changa kolosi pa in lo kala tang khan amak lutuk heng thil hi tok don ti hi karing dai to asin chu wanga ngai tu em che khakani a lo tok tala engtin nge ka omang ti thlengin ka ngai tu a kan kara palai na min tho sak tura ka thlan lal isu in thil tha tam tak min pe a thil kan suang tu a kan du lo alo thlenga tlan sana hnol turin min ti lo tran puya boy soma en kola mangai turin min du a keima wanga tok chu ini hau lova amai ro chu heng ito awang hen pathian in kanun chu ata ni tura min du zia min hriat chu tirin itanamal som na ni turin min ko bokani heng harsat na hi ito ngei karinga karina wanga tok ero ini hau lovang ito po a engkim in huam le itana ding turin leile van in kara palai isu krista hian min hril to ati chuan puya chu kaduin kangai sang ema wa thlop pa chuan ka fop ta vongwonga kamit tui po chu dang bet tu om lo ti hriat tak chuan aron luang chuak ngal ngiaya anuna pian tharna chuan min hne in ama wang chuan krista a kanun chu thuru kina om ve ta hiala kalom na wangin kamit tui po chu aluang to jok ni berin ka hria ama chuan engma insum na kanei to lo ani ber jok hial ani kamangai masaten katorna awangin katra na mituyan changa nang chuan katra na mitui hi mangaya wanga lom na krista nei na mituya ichan ta zo kani hi ti in thuthleng saya amu chu juk ko in kadua kamangaya achunga kalom ema kadin mun siat lai berpo min kalsan lo tu thin rik na tel hau lova chelna chakna min petu lalrin puya chu fop vong chung chuan ka tha phal to lo che kati chuak thei ta tro ka khai kan story cheer po atop kan lo khar vele ta bung top ber kan lo cheer zo le tareng maya kan story cheer min ngai thak sak thin tu te zong in chunga lom thu ka soi tak meu boka in kan thon thu lo ngai thina ka channel min lo thir sak tu te in chunga lom thu ka soi non le mol bok ani chuti rual chuan kan channel la subscribe lo ten khongaya min lo subscribe sak turin kangem chewa notification bell kha khongain ola min lo da sakanga video thar ber tenen kanin mule thau don nia